chibai le vek ule zan in kan thuvanatan sam songthum pachari changsari lalpa a chuan cholla ama chu ngak fan ro a dana van nei na dong tu awangin in tilungai du su ngai tu na swalte puitlin tu awang chuan kadam le ang Ziaktu Hriatpuia Pachuau chen som parukna sing nuna hian mang an ni le hlimni te a in thlen chok fawa hlimni chu anom ema wang hian reilo bi riau hian alang chen mang an na le boina te har sat na te alo thlen changin chawa thluk mai a ola in nga na diklawa kan in nga chin wangani in ka sheve chem engkim siamtu pathian hian enge kan chunga thlen tir dona eng hinge minzir tir atum ti po she chi lo hian kan vuya kan chawa chunglam kan dem fo chen mi tu emoi in mu chhuanan kan torve angai fowa be cheina topa beidon na oma beidon na pia lam rama pathiana in rol chen ti kan hu fo chin ni ma che kan thengil le fo chin ani hi mishing hi swalna akhat ani ngot lova swal hian a be reng awang jok hian kan nu na thil thleng te hi kan she thiam lo mai jok ni in ka sha kanun kaldan hi ka chuta ka in enlet fo mai lungai ni le hlimni a in thlen chok renga ka hlimni chu anuam jok nge mai ma che ka lungai na ti atanga zirlai ka zir chwa le pathian zara ka hne to dan te hi ka thon thu ti ngai num tu le a choi nuam jok ani fo ka ti chen thil tha ti ka du'a ma se mishing ve tho ka ni awang hian kadai chwal lo thei bik chen se lo chuta tak chuan katan hian lalpa hi alo om reng chen zo ka ni kan chung kwa atangin bul ka chana hun hlim om le har chat na kan to po ka thai lang fo hlimni alo thlen chuan pathian ber hi ka thengil le chen lungai nei min tlak buak chi a pathian bok ka awle a achangin ka dem thul ma che kan pathian chu angai renga min lo la chel renga ke chuan thengil chang nei mai la min lo shereng jok thina ne atopa chuan lalpa ka lo me ti ngot lo chu soitur dang reng ka nei lawa ka ngai dan dik lo ti awanga in thiam lo na akhatin ngai dam ka dil achul le si thina ne irai bok chia I fe ve lo mai do na me sanga chuan min lo ti a fe ang kan nu pabila kan lo nei ma chak per tur ania ka phur ve te mai ania ka lo ti chuan a khive sak mai hei hi alom nuam chu mi ti angin kan khochak asang lawa kan nun hi chum le pai awanga hlimna le lom na akhat ani hek lo pathian mal som na awang liao liao he din mun hi thleng thei kan ni engki ma hian lom na tur hlir hi alo oma la in voina tur reng hi alo om love ati kha alo dik khom mai ke ve mai nula thun po mangman lo tlerol chwal hima pachal nei mai hi enge mo ka ni a lalpa hian min sha jeng chin le ka ti chen heti e ma mal som dong tur hian enge mo ka ni bik le kani tin nun ka chuta amata na hun ka pek lo hi atam zo ka ni min sil reng tu hi ni khata darkar khat chu soi lo minute khat po belavin ka omfo maya chuti chung chuan ke amber zok nun moi hi min lo shereng ani chu kapi kan pick up a chuan so thing lin tur chu sang chuan a hlang lut mol mola tlema jong kan shal ve na azara hlo fa chorna kan nei ve boka tunkar kan lin zo chuan kan zo mai ka ring kan hlo fa tur te pon ron thlenga kan tlan chuak ta ngala naw pang ho ero api le pu bula kan da thung so thing chu lin ve ka tum viau na in ka kun hlei thei der lo kan pa chuan thlama lo han tur le chome vel lo han siam tur chuan min ti a ka ti thei tok ani ve miawa wangin phur tak chuan ka chho nak naka artui chu tomato nen ka kang thak hlwa dal ka thlak boka an thur rep ka thlak bok aro thak chiamin thil che sang ka pol che uboka karil ati cham roi the ke hi ka edu zong chu siam thiam tak chi ka ni ve a mi du zong ani ve em chu ka shelo ka du zong na chu siam thiam tak ka ni in ka sha van nei thak de chu kan pa hian ka chu me siam hi tui ati thei em mai hi ani ati der lo anyang midang ei rong bol hi chu a e thadu der lo chun chol a hun chuan an ron chho ve a na lak na chang ka lo she lo chu ni in a chang che em mai ke man ka wala ange changa chuan a lo ti wata a lo thlen le chuan chu e ka lo siam nga zung bok ka chu me siam chu midang du zong po a lo ni ve bok anyang tui an han ti khopa min fak sak lai mai kan pa po chuan than chuak liam khopina eya achi lap bok kan jinga pakhat chuan
naktu ka po e siamtu hian ron fe le la cha ang hetiang kan e fo don chuan fe reng po phur omalom alo ti a kalom ve tak tak ani so e kham chuan kan pa in nangma in ilohan honga mem min ti a makti deuin ka en ho enge ho ngai mi ka ti chuan no pang ho kha an har ve sia an pi le pu ti an lo boi lu tu ka nge ba ka e rong bol ti angai don si he hian ya fe lo la ka du na chan ati a an ti boi ve bokang chu no pang anom lo te chuan an khwa har dai zo ba ka e rong bol te chu then nuwa po bol the ka lo ti hlak hlak o irai sia extra ni mai lom lo han hola nui tet tet chung hian ati a kalung oi lo don don mai mi iwaning to om em ka ti loya anui ta hok hok ma se ka ti taw lak lo ka nui du thak lo nui suk suk chungin so thing len tur chu a ip te a khunga midang po chuan ti ti bor bor chungin an ron thun ve mol mol bok eng ma ti lo top aya ti in an lin to na chuan an cham chi ka zu the a ro atlak ma chuan a chiak thaviau ro atlak ma chuan a chiak thaviau tura ka ngai kan pa chuan mi ron awin marcha chi ka kinga chin i pe chuan lo the le la ti in a dan chumin shil nga la kala the ngai mi lo na in an cham chi the dan nen chuan adang lam vak ka ring lo ka han the ve ngot mai chu thli in kalam hoi zong in aron beng le ta ka mai a changal hat the man mo deuh chuan ka ti zung zunga sanga chuan thli beng zong khan umma ta che aron ti a amma khan min shil dai to tur hi anya ka ti taw chu ka om lui chang chang tho ma che ki ma buk chu atwar tu ka ni ka mai le ngong vel te ka kut vel te chu asana sakhop mai ka thiam lawa chuan sanga ka pu a ka ti taw bar mai ka mai ka han phi lai chuan aron chawa ti tura ka ti dan che khan ti mai ta che kha I mai te kha asin ve ka lom aron ti so thing chi chu arut mol mol bok room de hyang ka lo mel shoka makti mel de win min en ha mai amma dai khan sei tur che lom ka lo ti ven hlaka thu tak fe hian min en I the zo ve ka mi ti in min ron zo thu the zo vek ka lo ti baklara chek tlak tlakin lo pum pui dai tur ani kha phun sona wangai na sa don vele atia alom mel lo khop mai ka maya sabok nen ka thin rim chuan I du le zu char le vek la ti nya enge mo mi hau reng le ka lo ti vin lura ka cha chuak ngal ringot le ngal oh a poi lo mai thin rim chu pa ngai takhian ati a kal mai atum chu I kal do na mi ka lo tia arun in her rang khop mai enge ni aron ti hu a ka thina ti rim zwal chak o kal ro mi ngai sak mia chu ka lo tia nui sukin engti nge ka ti chuan anga ba ka he bek thum tal hilin zo ka du anya kan tan vek o boite ti na kal ngal nul nul min ngai sak ta lo riawin ka sha a shiom ka ti lutuk ka pangchang so lutuk te hi engem mo ka shat ni amma angmut kha chu ka ni to lo ka pasal bula ka pangchang ngam ve to chu anya ma che kan kara kan fa te an lo om ve nen du angpon ka pangchang theilo anuam ero ka ti viau thunga hetiang borok vel hi chu ka soi thiam lo mi in romantic an ti thin hi ani ve the mai angem le ka ti ka mai sa ka ti re meu chuan ho a hun der tu a kan pa te po chuan bek thum chu an ling zau thei hlau bok in kan thlen chuan ni atla fel der to tui chuan chop ngai nen e rong bol ngai bok nen boina du khop mai kan pa thu kha oila chuan engkim pe sa thlapin ka lo da anga a ha te po aja deuh tur naktuk chu fe to lo mai tur em ni don ni ka ti rel rum kan pa chuan e rong min bol pui sok soka ka in thlasung ril ru khop mai azwal pui kan zo nu chuan no pang ho shwai turin kan pa chu kala tuma phone ma charo e rong pon lo bol kep the ka ti chuan han phone ngal wat no pang pani chuan chuan lo e dai to lo nia kan pa chuan cho kan enga kan in bol fai nuwa lo len pa in kan ron lam mai don nia ti in phone da a kanu nen anin biani in ka sha a shi omi ti em ka ti deuh to pa mak ti deuh chuan min ron en le to eng chu mo ti in min lo zot le thu fe ka chu ve tlat sia in bol le e rong bol kan tlai pha bok si in thlasung deuh chuan ka lo ti a kyai sukin shi om lo we hetiang chang hi chu a om fo langai zo kang a lo ti a thin jim lo ti ka sha chuang ka tho wai the naktuk chu ka fe to lo mai don em ni ti in ka zor le a thlai chi thlak tur la oma naktuk ka I zo man lo le atuk le a I fe le anga abak chu I om to don nia a lo ti a enge kan tu don ti in ka zu en ron hoi chuakin kurtia khan mai an le an thur I tu anga kan ria khan vai mi tlar bokang
chuan korkam chilai de wa khan mai poli tu bok don nia alo ti a rai lawila chuan ni khata zo vek thei chu ania ma se du angin ka che thei tlat lo ni hnih vel chu ka thla ka ngai don ani chu ti in ka nui varvara nia angai ka ring alo ti ve mai bok kanin pe fel mo chuan daria le achan ve ari der to a kan fa te shwai tur chuan kan han chawa an mudai to ka rin nen an lo la infiam na chakhop mai uvuli te nu pa an lo leng ve a kan ti tui ta phian bok nen kan hole meu chuan dar chaw mari der to atuka kan fe chuak le ta a thlai chi thlak tur po ka king hnem khop mai lo kan thlenga kan ha dam hnuwa thlai chi ka thlak ngal char chara ei rong bola hun chuan mai an le an thur ka thlak zo man sia bok niuchila muito king ka kanga dar thlak le in an thur rep ka thlaka ro thak ka siam le bok cha chhuan kan fak lai chuan kan fak chuan tu yan ti le khopa min fak chak le lai to ka chu kan chok me du zong hi a ho si a na thoa thana tlak nem hi chuan thil hote po hian cho ya ti tui em mai alo ni hi na thok lem lo ho bok hi an cho ya tui lo ani don hi ka ti tamai ani na chen po om ve viawin ka sia mishing hi chuan na tho hi kan lo ngei ber mai na thok ti a po than tlabor bor tho ngai chi hi kan ngeiin ka sia atuk le po chuan fe vele in thlai chi po ka thlak zo ve ta boka an nu le lama chuan siam sa in kan pa chu chokme ka pai tira ka sil ve to bok nen in lama ka lo om to thung hun akal ve jela julai thla lo hermeu chuan ro tui atam bok nen kan chul khop mai chuti lain kanaw nei a hun chhodona kan pa po a in dai lo viau keila ka rai rit tul bok nen lo lam le in lama chuan a phar boy khopa ka khongai mai ba ka in thlasung lek chen fanu ka nei ve to ka rin nen kan fa pathum na po chuan fa pa bok kan nei le ta a fanu nei ka chak ve to tak zet kan panu zokin kan naute ming chu a phwa ta thunga ming tha cha nga ti in kan pa bula chuan fanu nei I chak to om sia ilom lavem ti in ka zota pathian min pek ang hi lom ta ka pom mai tur ani ti in ka biang ron chul kan nei le hun chuan me cha kan nei to ang chumo me cha kan nei ve le ka in sia mang o ka ti a anui suka engma soilem lo thung kan naute nei thla aliam zo chi a nanu ni chuan fanu anei ve le chia bok an van nei bi ka ti tak tak ani an fa ma sabera mi pa an neya adot tu a me chia an nei the bi kanya ke ni chu fa pathum kan nei tu a mi pa hli ran lania a upa pa ni la hi an la har em zui me chia hi chuan fa pa nei hi du viau mai la fanu te hi kan thalel ve em chen reng ani kan naute a sen deuh chung chu kanu in mi ron puina chakhopa fakte te nu pa la ani nei nuwa khan an nu te kholama an kir le to bok si kanu po a khwa har ve thei khop mai fakte la ana tho na berani bok nen kanu te chu tu mai na nom pui ta lawani uma mala hi champhai le ai zolin kara sumo a service a lo da le engemo poimo ti a ron ho zok ti lo chu ina man meu to lo zan kha chu ubia kan miron khola athil ron soi chu makati khop mai uma ma chuan nu pui anei hi alonia kanu te ka han khol chuan anin lama chho tur chuan min lo ti a kan naw te la thlathum atling or bok nen kan pa chu lo han chho ve tur chuan ka ti a an lo thlen do na motora min ron shwai ve mai tur chuan ka ti bok ubia ka chu ka han phone le a aron hlimin awang ve khop mai ama je ang lo ka ti lutuk ma che khushana anum to a mishing hi chu kanin thlak danglam theile tu kalom eng angmi nge uma manu pui chu ti in ka jota LTC ania nu thloi ani bok pa ngai tak chuan a lo ti a o awa chhawe o chu tiang te kan phu do nem moni le a mel tha em ti in kan nui var nui hokin ka je pe lo a mel chu chhewe takani aron ti lang langa ubia ka mewin chu tiang ati chuan a mel thawak lo ani nge yang ma che a fel chuan a tha ani maya LDC le ngal phe chu ke ni ang chung ko amo tur chuan ka lo la jim ngai lo shim mel chalang ma che a fel chuan a tok viau mai e uma manu pui kan mu ve che chu a mel tha ka ti bik lo hle mai eng chu kan ni lo na in a mel thalo tak zet ani soisel wak chu anwam lawa ma che kan naw pan laya moi chuk churu du ni nu chan ching kan zira ka mi thla da ne khan ein ang viau in ka sha u ten du taka an pom ani ve miao mai chi a ba ka anun po ati nuam ve de wang chu ka ti sak ta mai
palai ti tiring kanin rem fela in nei na po champhai lama kan ti angai mele naw no pom ni ma ela uni te in mu puina rem chang ani dona wangin kalvenge katum anin nei hunatan December ni som pani ruat ani a kan naw te pon thali mel amuman tu ang kan pabula chuan kalvenge ka du thu te ka chuya rem ti vak lo mel apude win ka sia ma se naw pang ho kan va bazar pui nga langa ka ti chuan rem chang ti le viau thung tuna chuan kan unaw zong zong in nupui pasal kan nei ta chu ania heng te po hi pathian mal somna ati lau thei lovin ka sia unaw kim thlapa uma manupui nei chu man kan du te lul nen fakte ten naw an nei don si a anron tel ve thei don tlat lo lelam konga fakte te naw nei choi om thei kan lo tur chu ain thlasun om viau bok champhai lam kan han thlenga uni ite in chu asam type in chong ani a achung kong pui an jok an lo lua azim khop mai in hnuai jok chu zirlai me chenau pang pani in an lua thunga kani te ina ke ni le uvuli te chung kanin ngata kanu le pa le uzam te te chu uni te ina anin ngat thung urini te no pa po aizola tangin an ron chhodo na andu na jok jok kan ron om ve mai aniang chu manhlan na te kan han neya alim om dar dar chin khop mai uma ma chu alo in khol ve deuh bok nen mual pholu tuk lovin nupui po ane ve thei do ne ti puilu tuk kha kan tum lo shim shim boka in nei na hi chu ro pui vak al chuan a in ne te hi in mangayela alu ber jokin ka sia anin nei ni chuan korle puan in ang vek kan unaw chuan kan ha a uma ma po hlim ve viau in ka sia naw no pom ka ni awangin an thil ti na zong zonga chuan ka tel ve thei ta lo sanga ero a pheboi ve vat vat viau thunga tu ten emo an lo du sakfal bi kan yang anam ham ham thung in nei na kan zo nuwa naw pang ho kan bazar puya nuaman ti ve khop mai ma chom no ai ma in bol but le bol vel chu an du zoka tum ai tam kan in chen pha chung ko chu e khom na te kan han nei le a chumi nuwa kan kholama kan in shwai hota a uni te chung po anon tel ve a mas man ngalan tumani ome fakte te pon fa pa du tak an neya mal som luwa ti na mingan phwa ve nge ya ap an phwa thiam ka ti khop mai kan rilai lai renga ke ni chung po kanu te in lama kan lor deu chek mai ani urini te no pa in mas ron man chau an tuma fakte te ero an ron kal thei don lo thung ni khachu nanu ni khol ka dong hlola achung te chuan kan khulama ron pem an soi deuh thu min shil chuan ka lo phur khop mai kanin mukha to bok nen helama anum chuan engkim angai ang ni to lo ma che a hlim om shim shim chan chaber te ne na ko shan dei om hi jong anwam tak tak thin lo renga hun puite han zo chela kan ron phei wat ka ring ka pi ber hian khalam om kha ril ruk tlata na nu ni chuan ati a an pa te hi kan khomi an ni shim shima kum som don lai chu tu na nom na hian anum to na in mani pian na khwa nge chu an thei ngil thei bik lawani kan kho hi khulian tak ni lo ma che azu ni ana ve viawa nom po nom ve viaw rengani hun pui kan manga chung ko chei khom kan nei renga kan in pui te in lama po kan leng fo bok utia ero azia alangai renga a mai te chu aduk cher chur to alo hotir ai khan a che to le a thin che em to bok zu hi chu mishing tan hian awa chalo te lul em inga nge mo thil swal ti hi nuaman ti viau ni o ka ti chen an hun le tha tam tak alak sak ba ka hian an tho chwa cha nen lama eya chuti chung chuan thla hnekin an la in hlwar sau mai chi mishing ril ru hi ava ei a thei tak em hun pui azawa kan chung khat le laina hnai te po an hodar sang sanga uma ma te no pa po an nu champhai lama hna nei ani awangin kan kholama anom thei chuang lo boka in lwa tur zongin an chho ve wat bok kanu le pa po fakte te omna khwa a naw te en turin an zina thian kom tur om hek lo kanu le pa an zin bok nen khwa har du khop mai kan pa chuan ni tin so thing mun tura wata lo fa chhor tura ka ti po chuan adu tlat lo suma hek mai kema a kar ni ka wa chuan kan lo khop tur chu ka wa don lu tuk ati a awat lo mai le lama chuan atan wa she lu tuk ani to lo boka chen so thar alei ve a thol chu ha thlak ber ani mai keni nu fa ho chu kanom khom rek reka uzam te in le uvuli te ina kan leng jing hle thung January thla ral meu chuan kan pa pon kan lo tura wa zawa thopo aveng hwai the
nanun te po an ron pem phei ta nge ya an chung kwa an rual bok nen in mun tur te an lei nga la tuna chuan mi in hnuaya chep takin an om ve ri a an nau te then khat chu kan in lama te an ron riak ve bok sanga chuan nanun te in sa chu avapui zeu zeu boka an lo lom thiam ve khop mai kan fa upa ber po preschool lu thei to dona wangin kan phur ve to khopa tuna chuan fa pa school kal thei ka nei ve der don chu ania alim om ve tak zet engkim akal tluanga nun po ha dam sot viawe ka fa pa bek tur le an uniform tur te chu kan lei ve a kan nu fa chuan kan phur ve khop mai nanun te in po puitu neu an nei nen an sa zo ve chep to a an ron pem phei chu nanun ni nu alim ber mai in ka sha kanu le pa po an ron ho ve le to a ti tur om ta lo bok nen sanga po sanga sawa ve in ni tin chwaka nuama ti phian niang zanjia po ron nang man ngai manglo achang pe chuan nau pangmut nuwa te ron ho a vashit kai achang chin ani mele achawa ka thlak te chu kan shal china nau pang ho pu in achavaron hun chu an lom chin viau dai nai dewa akal jum phei chuan afa te chu ashwai ve china sai rokher te reu te hi acham chak ve a sailum shwal po an tai ma thei khop mai kan ni tin nun dan chu hi ani ri maya khopui nun anga chenom te nei ang nei ve tum tlat te mi el reng in tan siak te hi ala om ve lo nakina chuan kan la chang kang chawanga hetianga nun ha dam thlak tak te hi ala bawang lo hala hun chawa meilam phiatin aparwal tak me vinan thok chuak ta a an ha ve viau thinin ka ring logan wa hi azaw thei ang reng si a chumi atanga mei a chwa lo nan chuan meilam an phiat kwal china an sei zaw deu ila lo an wa na atanga mei nat lo na tur chin vela intlarin na thil le nimte thingkung engkim mai chu zaw takin an sa hwal china nimle thingte akal masalam tle mala chalai de vinan sa ta an sa zaw zela anung lama tar lam deu ten an ron thian fai le chena kan mizoram kong pui wang lam let ni don te aya zaw ma te hian an ti fai kwal china ni chuti chung po chuan kang mai a chwa chang om fawa thi thot dan dik tok lo wang te po ani ve bok chapuye akang tak mai hi chu arap thlak thei ema munom ti zonga thlir tu tan chuan a munom viau ta ve ang mei po in vor sang thein an mei lam phia zaw tak pel rok khopuin akang thei reng ani kan pa lo ho chuan ron chaw ho ve khopa thingpui ka lo bethwaya aron chu nok nge a in bol na tur te ka vacham sak zunga azo meu chuan a ha po azia ve ta dewaniang miron nu ve pe ta sham thingtanga hi chuan mi pa te hi abik takin an ha a narum engkim hi an kut ani miaw wangin meicha hi chu ha dam tak zo kan ni in ka sha lo hal ni alo thlinga che swal anom hlau rengin kan lo meng wai ve em shen mi puikara chetla tur an ni a mei puikara chetla tur an ni a mei dep kai tur te pon ani dan tur dik taka an de lo chuan a in hal hlum thei hial ani khwa atanga lan thei wangin chapui kang lai chu ka thlir ve a al sen zoi maya mei khu chu van lama injal ngwa bok mei khu chu an sa ta wangin wana par chuang thei hiala ke chuan mu nom ka ti lo arap thla ka ti em zo ka ni an hal tuang aniang kang mei achwak lawa darni bor vela khwan lo lu thla bok mangkho tur kan nga do nim ti in sanga chu kalo zot var kan lo chu ka duai na kang cha a thlam thing tur po fom chu pangai hial mai the ati chuan alom om lama ka ngai lo kang cha hi alu ema kang manglo mangkho tur tamlu tu khi chu a ha thlak atuk lama thlai chi thlakin kan nu fa in kan fe ve a so thiang kan na chaw miaw lo wangin abak ti tur om hek lo le kan ho le thwaya atuk lama changin thlam sai na fe chhuak le mai nyang chu tiang chuan ni tin a fe chhuaka ninga vela fe chhuwa tak nu chuan thlam po avasa zo thwaya thoka veng le ta sot mai engkim mai akal tluanga kan nu panun po in po takin kan mang theya hei ai hlu le thazo ki ka be se chuang lo huna kal sheta kan so thing te po chawin kanu te chu naw ka shwai ni tina kan nu pa in lom te rwain so thing kan chau chena alo tak em le ngal a phur om ve tak zet a chen azar kan shal ve a kan lawaleng tok tur ang te chu da tha in kan hon nga zel boka chu kan hun man dan tlang puyani maye kan fa upa ber po preschool kal ve ta a uniform ne na a in duang ve zar te chu
munom ka ti tak zet ani ani khatna po nuama ti ve viaw aniang soitur arona nga ho ve khopa ka hlimpui ve tak zet pathian mal somna kan don zawzai te soidunin kan tui khopa inkhom lamte po ngai sak ve tu ila kan ti a kan phur dun khop mai chumi achin chu kan man phut chuan inkhom kan chhot ngai lo sanga po KGP lama in mangrual lek alani bok ne nuama ti ve khopa keima ber hyang ka choi om vek sing chin lo chung ko nu ber han ni ta ka chuan boy pui tura puya tam ve to a ma che ka man phut chuan inkhom ka chhot ngai bik lo so thing kan ling zawa nu pui thlo aya kan pa chuan lo tura ka pa kan ol khop mai in lama ka boy chin em awang le kan fa uber le khazir puya ngai awangin sanga chu inkhom bera pakhatal kan inkhom ve theizela acha in ka shia hun akal bek bek i mokan ti lain kan fachen berpon kum matling vele der to a kan phui sui so viau bokin ka shia nanu ni te po kanin len po fawa an parwal sia an thok thei viau na in an e atam ve ang renga an che theilu tuk bik lo arem rema chuan kanin dom kang ton ani ber veni tem pon fapa an nei ve to a GP ro pasala la nei lo thung anaw te nen in lo in afanu bo aizo lama school kal turin a ompui ta bok zan kha chu venin miron khol te lola in pa kha veng film khuro aron ti deuh thora enga ti mo kalau ti chuan anron khom pui khan nula pakhat la naw pan hmel deuh nen anin zuina saviau maya kan pa in lo shat ve awangin a chik dewa in ngai zong anang khop mai aron ti tamai ka nging to tin ka sha kaushara thei to pina in mang ve a kan laka po aboi zongin a ngai si lo ka chanu thu soi chu ka ring lo lek lek hial ani ko shan zo ka an ni a an ni me win chu tiang an lo sha chuan thil engi mo chu a ni ngei tura ka ngai deu zebna ke mo khan kan la no pang ve a kumlam thir phe chuan pui pasal nei rual lek kan la ni a sanga hi chu kan tei ro chwa po khan miler chi ani ve shim shim ngai thangu chi ni in ka shelo kanin nei nu thlenga dan ka chut phe chuan thil ni thei tak ni in ka sha ole ka lo ngai vendon nya ti in phone chu ka da a alo ho chuan chik deuh mai hian ka lo ena engma danglam na ka mulo angai rengina oma ka ring hlel ringo chu ka in thiam lo don mai nakina a phone ka check sakang chu ka tiril ru a karil ru akap ne khop mai khatiang zo zai boy na te kha ka ma chhon zo to a tuna chuan angai bo ka boy le kha ka pe to lo ka chakna po in atlin to in ka ring lo bok soi tok tur em moni ti te ka ngai to ma se engtiang han soi chi nge ni ang lo ni lo ta chi a thin rim viaw ngem ti te ka ngai to a phone check sak phut mai chu a tha in ka sia amu thil nuwa po chuan kala meng renga amu hil nget viaw ta a ka ngai nuwa chuan a phone chu ka va ban de bok kan en chu engma danglam ka mulawa nula abyak na om reng ka mulo mi akhol na te thlengin ka ena eng mari hlel tur ka mulo ka chanu khan mi aven thon ra ta alo hlau thong dewa ka ngai thilsha chwa ka neya mishing te hi kan lo rin om lo fo chuan mi te hian nin ring tak tak thei to lo ti hi sanga po voi tam a rin om lo fawa ke nge po na ngoi in min siam china chumi awang chuan ka lo ring hlel viau po kha ka dem om shanin ka shetalo Sunday ani a kan chung kwa chuan kanin kaya kan fa te po an him ve khop mai kan veng nula pakhatin in valim hmel ve a nui var hian miron ti a ka chan ma chuan sanga zokin nia him om ve lom nui var hian alo ti a anin nui var mai kan naw te da yania engi ni in ka sha engi iwa moi ve ka ti chuan a in en thuaka oi iwa ti lom om ti in min nui sen kan fa te chu ron lom thuakin min kal sana akal don chuan sanga chu amel le zawa anin nui var mai nanu te in len ka du awangin sanga chu ka kalsana anu te in lama ani chu ala thuthung naw pang honen chuan nanu ni te in lam kan pana api indoor thil alo pek te chu ein kan rephe nak mai kan vathlen chuan alo in thak zo chi a min lo mu chuan thil shil tur che ka nei nia alo ti a min lo kai sok enge ka ti hlia ya anju ma min kai lutin in pa hi veng film khuro ala no pangsi engi nen son an choi jom deunia alo ti tamaya kanin khom tur kal lama anin meldana jang khan ka ngai a thazan to lo renga engtin nge ishat ka ti chuan mi in an choi sepa
mi soi an kai to china hi chuan an lo thleng thui to viau zelania ati chuan ka thohak engdin nge mo ka ti ang le ti in thok kala hoka ti dan a shewak bik lo niang angoi ve kar mai I pachalania thadewin soipui mai ro ati po chuan soidan tur po ka she chuang lo ka ti a cheklakin o mi chuin kai dewa oma omem ni ti top mai la I pachalania choi she chan tur om hlei nem ati a thaviau donin ka shimai chhun thil kan ei zole hnu chuan dara lori tamaya kan ve in khom ve le bok tlai lama KGP ho an fellowship dona wangin kan pa chu kan hon sana nanu ni chuan ka choi ka o ti in min ron signal le zeu bukha tin ril ru kom mel chungin kan in lam kapana ril ru anwam mol to lo an fellowship bang chu aron ho tlang mai lawa tlai choi do na aron ho chau mai karin helna ati zwal tul zanre khama in khom turin en siam le ngala engma choina hun po omlo a in khom chung chuan kan fa pa chu lekha kalo zirpuia in khom ban om vela po ala ron ho mai lo wangin ka khol ta nge a chanten in khom lo kang on tia karon ho har lawang ti in min sang maya ka jing hel tul thung dar somrik don alo ho a no pangpo an hil vek to khongei kalkoya kalo ti chuan min enzoka a in thak mol ka chui vek kha ati le chuan cheklakin nulai rim zo ka ni lo mo ngei om deuh hian kalo ti a miron thlek vut mai enge I choi om zia ati chuan mi in an soina sa chewa enginen inin kopem an ti ka ti ringot chu ka soi dan te tlong chu ka va du lo tak ma che ka soi vek to si an ti ve mai ni chu ti in aron mo a ke ro kala ding reng mi soi kan kai to hi chuan oma om thina nia ka ti ve le ngata a thin rim mel ta khop mai kaushan bel dewang itia ka in khoma ka in mang ve em a phak ang to kin khoi muna po thei to ka chwa bok hetia mi thu soi mai oi don chuan ka in khom to lawanga zu ka in le ngik nga ani mai lom ti in in her maka a in khu ngal mak bok soi tur po ka she to lo min ti dang lel mai ke ma jok chu athiam lo ka ni tamai em ni o ka ti hial ma se hun hian thudik chu ala ron puang chuak thawang chu chhunzom zel tur